tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai vek ule zan in hian kan series chai mek good American family chu amor kan lo bok don tareng maya atira changa atop thlenga he series ena min ngai hlut pui tu te zong chunga lom tho kan soi tak me bokani TV show lar taka interview nei mek Natalia Itsu interviewer chuan zona poimo tak mi zong shia chak ni bok chu zotin khati hun lai Bernard chung kwa te kianga I om lai khan puitling kumsom ni pahni mi naupang anga lemchang thiam nge ini kumriat mi thitura nung chon zok le tia zona azo rwalin Natalia Itsu anui deuh sak shethiam chia lo interviewer chuan ka zona kha anui za thak de wem ni anti chuan Natalia Itchuan mi zong hian he do thu hian oi vek to a he do thu hi mi shangin pudar kwalin an thu dik soi zui ta mi mai ni in ka sia ma se heng zong te hi dot mai ni in khati hun lai Bernard chung kwa te na fa ata na min lak lai khan kumriat mi nge kani ka chiang khop mai tia an chan chuan interviewer chuan ani le tinge kumsom ni pahni mi ini thu nange po hian isoi chin si a atile khau Natalia Itchuan Christine in ini mintimiau sialom khati hun lai khan naupang mai kalani awangin ka hlau emema ma se khatianga soitura min du na chan nia lang chu mi in naupang ma nia om anga min ngai lo nan ani tia changin interviewer bok chuan ani le chemte le tura shai ti vel chung chang kha nge om zia tia zot le in adil chhut viau mai Natalia Itchuan dot vekan ni e engma chutiang thilti kanei ngai lo ama ero chu thilti faina tui khachu Christine coffee in tura khachuan ka kaplut nge a chan po aman khalai vel kha tifai turin mintia ka kaplut palta ani tia chang le in ani le Christine soidan chuan electric fence a te mantir itum ani oma kha nge om zia ni ta tia zona chu Christine khan lema changani thok le khata ama atluina au thuta anuwa kanam tluk ani thwa soile dialom ti in amati ani lo thwa soilai chuan apa chanchang pastor po in lawyer po in khalai lo nei tu te kha bia a khati lai khan palhung na electric kha off ani thu kan dongani ti in alo tui ni ve sak bokani interviewer ti wak ngai na shelo po in ani le engwangin nge Bernard te hian do tan soyang engia chan ni oma in rin tia zot le in sinthiai chuan Natalia I hian hun har sa le khir tak alo pal tlang to china khang thilawang khan achang chuan ti mo chang le nung chang moi lo taka han khosak chang te po nei ve chin nge Christine khan aming thatnan Natalia I kha project pakhat angreng dewa ngai na adopa nima sela atum aya alo khir deu tak siawang khan en kol le pe silovin mi shat wak lo tur mual pho lau si in da bo atum ni berin alang ti in alo chang le a ani le Bernard te ikhin hian enge mu in be sei reng tia zona chu Natalia Itchuan kakum dik tak hi nei let le kadua chuan kanu le pathar te hian dan ang takin fa atan min la thei se kanu bokani kadu ber chu kanau pan lai hun nei let le kha ani a chu ero kan sha cheu angin a thei tolwa chu wangin ka chungchang thuwa hian rorel na dik tak kadu ani tia changin a thu soya chuan a chiangin a konfi hle ani tia mu thei bok ome he interview vek hi Christine telam chuan an lawyer hawalo thlir ve mekin Christine ngai theilo phei chuan off turin ati zui mak mai lawyer chuan thil thleng zong achanga langchiang em mai chu in pu na ti lawa chuan Natalia I hian in chung ko zinga mi atuwa ma ti na tak ane mi alawa tina a tortir tu chu nangma ni zawk hi ni in alang thei tlatani Jennifer la chuan engkim hi Christine thiam la uvekani ti in angai dan alo soive bye ya Christine nen chuan an bakai zui deuh hlak bokani hei wang hian lawyer po in local sonri turangen topin Michael po in relo te chung chu lo ombo ri turin ativeta a Jennifer la chuan akal ma in Christine thik tur ngei chuan Michael chu ata ani to ani ti chianan amo zui sham bokani heti mek lai hian Natalia itelam po buai ve hle in khesa chak ngei tum chuan anu le pathar chanchang ba ka lawyer le Brandon te haunen chuan an chu khom ve zut reng maya relo te hnuwa ama hun zong ngong thei tur
court thutluk na chu asiat mai thei to don ta ka wangin Natalia I chu azam hlebok an ngai dan te soitlanga kheisa chak ngei tuma be puyan thak mek lain Barnard stelam po in arbom ta bik mai mai lovin an lawyer hovin kheisa chak sham dan chu beng sikin an ngai to ave reng bokani an lawyer chuan Natalia I thil soi tam tak te hi pai thak nan chuan nu pa in ngei le in kobrem tak anga in lan lui sham ri angai donani chuan in thil soi zong te hi adik nge ni ti mu ve tu thu she tu kan mamo tak zet an ti chuan Christine chuan first part te kha chui zui la an laka lo su thelu po tam viau si a tia changin lawyer la chuan first part te dik lo na le Natalia I hian in zom na anei lo Natalia I thiam lo po ani hleinem ti in chu tran chan tlak ani lo thua soi box si heti mek lai hian Natalia I telam po in an tran mun so nge nan Natalia I bel bul tu le Barnett stelamina thu she tu atana an man thei tur ho zong chu thu dik lo zot chuak fai vek to in Christine in Natalia I at midna school principal po chuan Christine Khan anung chang chat lo le moilo em wanga school atanga la chuak ta ang khan ain soi tak na a soi zong te kha thudik lo ve kan ni Natalia I kha naupang du om le ngai nat om deuh mai ni a adik lo zok chu anu Christine zok kha ani atidai mai Natalia I lam hasatu po khan Christine Khan kongka ron kik burburin Natalia I kha aron soi chenghal deuh boy maya orphan movie a achang tu nu nen te khan aron te khin velani keinina Natalia I kanda kirle chan kha chu kan en kol thei phak bakin anat na kha abwai thak em wangin sum se nangai tam si a poisa kan nei lo wangin shiom ti tak chungin kanda kirle ta ani ti bokin psychiatric hospital lama nurse po chuan Christine thil soi zong te kha dot ve kan ni khanau pang khan rilulama buaina engma nei lo shim boka chuan puitling ni lovin naupang nge ani ti ka chiang ati vele Natalia I omna masa a an chen omnu po chuan thil thleng zonga hian Natalia I dem na tur omlo shim ani chu naupang mai ani ati le boka wangin Natalia I te lam chan chu a chadeu zok tur ni nge yain angai thei bokani thil shang soi khoma evidence chale poimo zok dapa an boy mek lai chuan Natalia I chuan Christine in Facebook message a man na sat chin thu chu lo soi chuakin chu vele lawyer chuan assistant chu kaulut ngalin Christine Facebook message en phalna warrant chu laturin ati zui mak mai income ho na azo nu in Michael ril ru ha po anu pui bula chuan huideu pup rengin lawyer chuan kan tumle dudan angin thil hi akal talawani chuan Christine kal zong hian thui soyangai donani a chan chu state hian dang ai chuan Christine hian du fe zok ti in zalen aduani chuan anupui hlui kal zonga atong chwa chu angai don ani mel zanlama Christine chu a client tur ten chuan video call kal tlanga indorin soineu a om ta ka wang chuan anni lampo hi an helle deuni in alang chu vele valika I chu Christine chan zonga ron chongin aron enroll ve ngala hewang hian anin dorna po chu tluang takin akal thei phata ani hemi nu hian witness mamo ta Christine chuan korta keima ni lam tran zongin engemo iron soi ve theyangem ti in witness atang tur chuan somin Natalia I swal ziate arap thak ziate kan chung kotana a hlau om thei ziate kha I soinga atok mai anti chuan velika I chuan a she dewani ti sha takin kabula I soi hi ka sha chin chuan ni maya keima nge yin aswal ziale arap thak ziate chu atak nge yin ton engma ka nei chuang bok silawa anti chuan Christine chu alom lo ti alang reng mai chuti lain mi du lo na ero norlui tong theina anei chuang hau silawani ti chuan Christine Facebook message te po chu mu theyalak chuani ta in Michael nena anin biak na chen khata Natalia I asoina aya kha thil kha ti chongkam amang chin te chu Christine lawyer chuan poi ti hle in chung thil te chu an din mun chiang sa po thlak dang lam dor thei thil poilung run tak ani thu soin an chak lo pha mai te po arin pha rum to ani hei wang hian Christine le Michael te chu engkim chui chuak le tur le nialkal dan kong ngai to a inkom zui turin ati hial bokani
heti mek lai hian Natalia ile Brandon te po in Christine Facebook message how chulo chiar dunin achung chang le ani phungte moilo taka an soina zongzong te chuan Natalia ipo chu atina ve hle mase anu le pa ni thin tena an lo mu dan le ngai dan chu chiang taka a mu thiam ve pha tak awang eroin alom le thungani lelama thu tha soi tura chuak don Christine le Michael atela chuan thu tha reng soi dun theilovin thil thlenga chuan anin mo pu ton dun zak mai Christine imo luat tu ka wanga jail tan ka du mi alavania anti chuan Michael atsu inti theita kanui sakin state hian ke ai chuan nang ma andu fe zok che ilu aya hian sahim na pek min tiam nge asin mase thutluk na kalasiam fel chia loti in silai phong chel tuwa in nga in nuama ti zama viau mai chu vele acheng man tu Christine chuan movie endurin Naupang hawan chuak veka ti in lama chuan tum nei ranin a hruai hota vela mase afa te haula chu an lo om kim chap si afa te ho vela chuan Christine in achung chang a soidan chinawang chuan lo lom lo hle in hlim mel tak ngial pon lo pudu lawani in chung lama a chho nu thleng te chuan afa te ho chuan tinge khityang mishing te ina iron shwai lu ati in nilo pui puya Christine in apuna zongzong te chu an soi chuak ta zut mai le ruman lu nu thleng po in an pani chuan thu cha reng soi dun theilovin Michael chuan tiro min ti ang vekin thil ka ti a thiam lo na ka nei lo ati lain Christine chuan itel ve reng iti ani mai ti ve tlatin borak tang takawang chuan Michael po in panic attack nei pha hialin chu vele Christine chuan thu thum le ngai thak nuam tak te chu fa zui le molmulin hun liam to te chu an soi hot pui le vela nang khan engki mi ching fel vek china ma se min hlat tatlata engki ma boy zota ani hi ke chuan kanin kar khasiam chat ka tum reng china kha wangania thalak te po kha karon thon cheni ma se ni lo lamin nangi ni lo ngai dai sia tia thiam taka an soi vel nu phei chuan adik ve thluam tho box si awangin Michael chu Christine an kanema chuan atlule don ta roi mai chuti lai tak chuan an fa te ho churon lang chupin karila cham an ron ti por hwar maya heiwang hian Christine po in an chung ko boruak chem alle hi sapa zanre eya chua ho chu cha in ashita ani mase boruak ero riti pya lam ni thungin afa te ber chu alaka an hel tlat to awangin Michael po in nuama ti thei to bik lo chuti lai tak chuan Michael lawyer chuan ron kolin Natalia ishing tunu aron tong chwa ve thu ron shil ani la taka afanudin munshia Natalia ishing tunu chuan Barnett Sten dotan soi thule Natalia ichu kumsang ni pathuma piang nge ani thu media ma alo pawng dum maya court ni chu atuk mai ani to awangin Michael lu po chu haitamap maya an chak don lo tho don ai chuan ti in Christine kal zonga testify te chu atum pha de ut bokani Natalia ipo in chung thu te chu lo mu ve in alo chiar ve nge bok ti chuan court ni ron thlen meu chuan media zong te po Barnett le Natalia ite pani in khin na tur chuan lwa ne in an ngai ven deuh chup mai ni reilo te ya court ro rel na sang po chu nei zuini in Natalia ite lawyer chuan an chan mun chaber tur ashing tu nu thu soi chu soilang ma saberin thudik ani rengem ti chanan DNA test nei te po chu han soi moi viau ma se Barnett te lawyer lam chuan nial fit hathiam le in court ro rel na khan an lung oi lawani chuan kum enge mozat liam ta khan appeal thei rengani a ma sen ti hleinem akha to ka boruak ron siam na hetianga tile hluai chin mai hi ani ti in Natalia itelam chu asoi nep sak thiam viau mai ama miang bok khan tun chuma judge po hi alai vak lawani ti sha tak mai in athutluk na tor chu alang de ruak to mai Natalia ichu naupang anga soitur ani to lo thu soin kumsang ni som pali malama thil thleng zong te po kha evidence atan an man thei to lo bokang ti makin ahmingin break chete te chu an ko ve vela thil thleng chuan chak in ring ve takle an ma ni to ka tran chan nei cha in ti ve tak Natalia itelam chu atilu hai hle bok break a zo nu chuan ro rel chan le ngal ni in Michael chuan adu ang tok thiam thua soi nu in Natalia ite lawyer chuan
khati hun lai Barnett snu pa ten ama a khosatura an hnung chon lai khan Natalia ihi apian swal na awanga ma ni po in enkol hlei theilovania sin chung shevek chung chuan an thlau tha ani anti dek deka Michael te lawyer chuan lo pot chat ngalin Natalia ipian swal na hi Michael te thlenani emni ti in thu she tu tam takte thu soipo chu alo hnial kal zung zung mai bokani heng thu she tu te hola hian naupang nge ni in ka hria ti ma se ani nge ti proof na tur document engma an nei si lo wangin be sei ero asang vak thei ta lo a chan chu court ro rel na chuan a soi thiam ni lovin evidence a phut miau boxi ani he mi nu hian Michael te lawyer chuan Natalia ichu apian kum dik tak zot vele ta in thil thleng zong zong awanga chaw zo ta le chak in ring ta lo chu awanga adik na chan vo nei le chak na po nei ta lo Natalia ichuan kumsang kha zakwa somriat pakokuma apian tho chu soyin engkim chu ati top ta vek mai ni ain soidan ang hian ni chuan kumsom pakomi ni lovin kumsom thum pathum mi ani to don tina ani chu heiwang hian Michael le Christine te chu thiam changin khesa chuan an chak pha ta hleu mai ni chuti lain Natalia ero angwai zui hle Cynthia email po in achok hlimin achok phur zo to lo tin trial nei masak ani lai khan Brandon an appeal tura aron na chu Cynthia ichuan ngai ti to lovin alo nar fi thla chak mai kha ni a chu le lampolin tran chana anron manzui chat tak si awangin Natalia ipo Cynthia ichunga chuan lom lo hle bokin heng zong zong hinang ma wang vekani tuna chuan dan ma puiling chankin dik tak kalo ni ta a tu ma puina hi kamamo to lo bukani ti in aril ru ana in ahnuk awol na sa hlebok Kesa nena an chanta ka wanga hlim em Christine po a message don ho a murwal chuan tum le rang hle in a hlim re lo hle ani court chuan thiam chantir ma se an chanchin chetu mitam takte chuan miswala ngai nget bur to in chongkam chetin rengin an ron tong ron loi mai ni a om nom lo chuan engki ma fel vek to a mi ho hian enge mon la sha thiam lo cheule anti chuan velika ipo chuan ani po in sha thiam lo alanga cheu thu chu soi chuak ve ta in akum za dik tak nia a soi ang khan Natalia i kha ke chuan ka hmutlatani khel bor te po anei ve to ani kha ati toy shim po aron nula ve to ti alang renga lom man nen khat chuan danglam to takani nang po hian ilo she chualin ilo ring swal ve theirenga sin chutiang zong chuan han ngai to ve chin te anti dek deka Christine chuan Judah Iscariota ilo ni renga ni chuti in afapa Jacob a chu shwain a chwa san ngal mak mai heti mek lai hian Natalia ipo Michael te ina chuan kalin Michael chu in biak lok puya asom nu in khati hun lai khan naupang mai kalani ti kha isherenga ni tiro ani si chuan tinge Christianin minti re theya minti na chin lai khan engmai lo soive ngai lo ifanua min ngai tak tak ni la chuan khati mai kha chuan min en liam lo to pang tiro ati chuan nang le ke kha Christine khan min control ne e mani ke po hi nang ma ang chi a atwar tu ve tho kani hi kantan Christine swalet kha thil theilo to pani ti shat ve reng kha ti in Michael chuan athiam thua soi ve char thungani lelama Jacob po in anu hne na chuan anau panlaya Natalia ichunga athil ti chin te chu ala shat vek thua soi tamai Christine chuan thil thlen chan engma ishelo boya shethiam tur khachuan ilanau pangve em bokani tima se engkim kha ka mu in ka sheve vekalom ati ve tlat si Jacob ngai dana po anule pa te chu an thiam hlol lo ti asha thiam theyani heti mek lai hian Natalia ile Michael te po hun kal to bok chuan la chengin anti ti dun na samaya chuti lain Michael eroin thil chalo thleng zong zonga chuan akut sil thiam hle in amo engma alak ve du lo mai baka anupui chunga chuan engkim abur bun vek mai bokani chuti lai tak chuan velika ina atsen du tak lo wanga Michael te ina rontluk lu tum Christine le Jacob pate chu an ron thleng ve chia mai Jacob la chuan Natalia ichu in thashung takabia in trial na khan ka mureng che a soimai tur ka shiat lo em wangin ka bengam talo chani kha khati lai khan chanpui tur chekani a kanu khan ka unaw te ne na
nangma kan hlau na tur che khan min ne em china tinani chu wangin engkima wang khan min ngai dam donya o ati hnu chuan Christine run lutuk chuan kalpui ngal tu ma se Jacob chuan adu tatlat lo Michael chuan kan ina hian lo om vela tia lo som ngal chatin Jacob po in a orang hle chu vele Judas Iscariot hlir ti in thinrim takin Christine chu achuak taw ta ngong mai ni Natalia ipo langlaw lama lo ngak reng tu detective Brandon chuan shwai ho zuin Christine ipo chuan lo thei lovin achwa santo anu bok chu afin le alo ngai ta ani in thleng Natalia ipo mi ten achung chang thatak taka an soina comment chu a unaw te ho chuan lo entirin case chakna chang ta lo ma se chung thu chiarnin omlo tak tak te chuan Natalia ero anti hlimtok em thung si ani ole khati chin kha series chunga mi te chu an maya hemi hnu hian maktak mayin Natalia ile Cynthia itenu pa po hian sumchung changa buaina nei le in Natalia I chuan arwal ban lo na awanga sarkara tanga asum don chin US dollar zasari chuan a hnen an thlen ngai lo thua soya an chen om te phei chuan pa berin Natalia ikuta thak lai te chu an mu chinin an soibok chuti line Christine te nu pa ang buk khan Cynthia te nu pa po hian an pu na zong te chu phahul chakin an thiam thuan sei vele thiam hle bokani kumsang ni somni pali khan wa nei thak takin Natalia I chuan lawyer puina in apian kum dik tak chu anei let le theya dan ang takin September nili kumsang ni pathum chu apian kum dik taka pom ani zui ta hlau bokani chuti ani chuan tundin muna hian Natalia I chu kumsom ni pakhat mi ni in kumsom ni pahni na amang ve mek don tina ni chu ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sak china wangin kan lom tak zeta video dot lia po min lo thlir le cheu donia tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule